Nikum December thla Chief Minister Mizoram thangan Mizoram chu economic molecule akha thu le Israel aya alet so ma hauh sak theih na ram lalpan min pek thu a soi kha kan hre thewanga social media po soi a hloh hle kha ania tuntuma hian economic molecule omzia han soi chiam kan tum ani lova Mizoram thu soi Israel aya alet so ma hauh sak theih na ram lalpan min pe ti hi do tani lo thu le chu hauh sak na tong bo ve ture ro chuan mabak kan nga zia le sarkar thiang hlim kan mamo zia te tarlan kan tum don ani Israel ram zawzong hi square kilometer sing ni le sang ni vel ni in Mizoram zawzong square kilometer sing ni le sang khat vel ani thunga square kilometer sang khat velin Mizoram ain Israel azaw or ti na ani ram zawzong in tiat deuh thuak ni si in achunga chengero kanin tam hlei hle a Israel a cheng hi mi nuai som ko chuang ani lain Mizoram a cheng hi nuai som panga po kan tling lo thung chu mai ala ni lova Israel ram leilung munza thena mun som sari vel zet chu thaler ani baka an ram hian ruah tui adong tlem hle bok heti chung hian Israel chuan an choi tur mamo zat za som ko pathum an thar chhuah mai baka theih le thlai dang te phei chu khawvel ram hrang an thon chuak chur chura keini ruah tui dong thazok le thaler ram leilung chhia po nei velo mishing la la thol tha em bok si te hian engtika nge kan chief minister soifo anga vai bu ngai lova kan thar chu manga kanin hnang fak ve theyang ti chu chut lok thiam mai rual po alani lova bu mai ni lo kan ram thing le mau le thlai dang reng kan en kol dana le kan song bol dana te po hian anei turil ru tak kan puloem ni ti mai turin kan oma sarkar malak na abei thamin kan du khop lo hle a kutna thok tu tam takin an tho phu tok po an hmulet lo ani India in British lakatranga independent na hmu atranga kum khatnu sangkha jakwa somli pariata Israel in independent muve in Mizoram political party ma saber Mizo union din felani rual vel khan David Ben Gurion ate hauh chuan ele bara intodelh poimo zia le ram leilung hauh sak na man tang ka ya tul zia hria in ma an lo la chana raman din fel rual hian Prime Minister Ben Gurion a hian an ram leilung munza thena mun somruk chuang lai mai khu tu Negev thaler chu ngaihnawm tulti in scientist thiam rual te thiam na chhor tangka in Negev thaler leilung mil tur kumsang ni kalta an thla tu te na an lo nei thin Bible kan hmuh thing chi hrang phunin chung thing te chu zoi in an lo puitling chawa far thing tam tak baka tuile oil pai hnem chi olive thing tenen chung thing te chuan thaler bo ruah kan ti dai baka lei an ti hnonga nasa takin carbon dioxide an hibral bok soito angin Israel hian thaler ram an nei zau em baka ruah tui an dong tlem hle a hei wang hian huan thlai châwmna tur chu soilo in tur le in chung mamo atana man tur atan tak nial po tui anin dai lo hle a hemi ania wang hian Prime Minister Masaber Ben Gurion a hun lai vek hian Jordan lui le Galilee dil tuite Israel a hruai lu dan tur ngai tu in ma an la chana an then om Jordan le Syria ram te nena voi tam tak anin ti buai hnu le rim taka an be hnu in sangkha jakwa somruk pali a national water carrier chu pe felin chu chuan tuilama an har sat na tam tak aron sukianga hei hi Syria le Jordan in ngai thei lovin Israel tana har sat na thlen ngei tumin ma an la chun zom renga sangkha jakwa somruk panga a Jordan in Israel national water carrier nar poimo lui tuite hruai koya Israel chu rep khoro tumin an beya Syria sipai ten an ramri hnaya Israel lo nei tu te le sipai patrol then khat lambunin na thok thei lova siam an tumbok hengte hi Israel in ngoi renga thlir liam mai lovin sipai chakna mangin a chang let ve zela sangkha jakwa somruk pasari 6-day war lo chuah chhouna chan poimo tak pakhat ani chhota ani kan hriat angin 6-day war a hian Israel in na then om arab ram tang rual te chu ni ruk chung lekin atuzala ramzau takalak sakba ka antui mamo po har satna om lovin an hmuh chun zom thei pa ta zela tuna pheichuan Israel hian an kham khop tui thiang hlim an hmuh mai ba ka Jordan tiamin ram dang hrang ne na an thal chuak chur to ani
National Water Carrier mai ba ka hian Mediterranean tui pui hru la tui fin riat le tui pui tui al thlit fim na plant lian pui pui an bun thlua boka. Askelon Seawater Reverse Osmosis Plant phei chu sang ni panga a hon ani in khawvel tui pui tui thlit fim na plant lian ber ani hiala. Helo po hi plant lian dang tam tak nein chung plant te chuan rang takin tui pui tui al chu thlifimin in tlak a thiang hlima an chua chur chura. Middle East a tui thiang hlim nei thaber rama Israel hlang kai ta ani. Hetia an kham khop zan le ramdang a thon chua tham tui thiang hlim an nei awang hian tul lova tui an khoral mai chuang hauh lova. Tui thiang hlim nei tura an beina sat zia le hau tak zia hreranin an tui te hi halu thei ang bera mangin ruah mana fel fai tak hnuaya. An tui man sa an thli zong te po mun za thena mun somriat lai mai chu thlifimin thildang ata nan mang non le trin. Tui man to hnu thlifima man non le konga hian khawvela athok thaber ni in an mani hnai ber tu Spain hian an thli zong mun za thena mun som ni po an mang non phamang lova. US page 1 mamo anin ti vak lo wangen yang an thli te hi za pakhat po thlifimin an mang non vele to lo ani. Kan aizol khopui thlipai na mu mal lo lutuka wanga har sat na kan to thin te han ngai tua chuan Israelin an thli zong mun za thena mun somriat lai mai an luan khom tira an thlifim le thei hi aro pui thlota. Tel Aviv khopui bi ka phei chuan an thli zong hi abo abang om lovin avaya luan khom tira thlitfim le vek ani a. Khopui fai le thiang hlim tak zong ani nge yang. Chun ni sen sat lai ago hati khopuya thli ui rim nam veng trinang te hi chu an nei ve arin om lo viaw ani. An thlit le to hnu hi chu inatana mang to lovin thlai châwmnan an mang ve thunga. Hei hian thlai le thei thar chua konga nasataka puin ruah tui an hmuh lo na hmun le thlaler leilung ro taka po thlai le thei tui hnai tak an thar chuaka. Chung te chu an mani e atan mai ni lo an ram economic siam thatu poimo tak ni turin rampo na an thal chuak chura. An ram economic molecule poimo tak pakhat chu ani nge in narin om. Har sataka an nei an thlit an khol khom sa tui hi a hlut zia hria in an lei liam ve puat lova. An thlit le to hnu thlai tui pe katana an ti te po hi a dai zai thei tur ang ber le thlai tana tangkai thei tur ang berin an petrin. Kenin voi le khata an tram tui kan lei puat ang le pangpar tui kan lei puat ang te hian develovin thlai na mamo na zona tak a far thei nan pipe an zam kuala. Fartura an du na laya kozim te siamin chuta tang chuan tui chu afarin afara. Thlain amamo na zona tak farkhat po khoral lovin an mang tangkai thiam ani. Ti chuan tum khata le ngek lovin farkhat te afar rengin chu chuan thaler bo ruak sa huam kara po thlai te tan dam kho chua na le ra thatak chua turin an mamo ape a. Thaler leilunga po thei le thlai hrisel tui hnai tak an thar chuak chur mai ani. Hengte ba ka hian Israel hian na tho na man ruah an nei changkang em maya. Tui pek na po hi a chi hrang a far ker chi mai ni lovin bo ruah ka dar zau taka phu kwal thei chi. Khol changkang tak chi hrang an nga a. An ti tak ani ti a chiang hle. Mizoram thingtlang mi te hne na campaign na a atiam ni a pudu aman kumsang ni soma asoi. Mau chik na khol Kolkata a ha order te. Bulldozer te chi tlang alon thei. Thingpui si na khol kal thei le sap thei so na khol kal thei ti vel te kha Mizoram kut na thok tu te tan hian chop chua sak tak an la ni lo ni in alanga. Kan ram hruai tu then khat te hi chuan athu bakin thil hi an la ti tak thei meu lo ni in alang. Israel huan nei tu te ro chuan kan ram hruai tu te soi. Fiam thunga ya kan noi pui bok ang chi hauh hi atakin an manga. Leile bu tu thlai tui pek bu seng le bu vuak mai ni lovin thlai dang chi hrang po aseng na khol thatak tak an nei zela. An tractor kan hmuh rual ringot po hian lo nei an da poimo zia chu kan hmu thiam ngal mai ome. An bong vul dan po athiang hlimin a changkang khop mai.
bawng chopetu le an ek thian faitu khawl kal thei nein an bawng te hi fai taka en kol an ni a bawng hnute po India bawng vultu te anga kuta sor mai lovin khawl hmanga sor thlap ani a bawng pakhat atanga tum khata sor turzat te po khawl hmanga en vek thin ni in Israel rama bawng te hi khawvel a bawng chi hrang hrang te zinga hnute pe chuak hnem thei ber pawl an ni Israel hi bawng vul le a hnute sor konga an hlotlin viau lain chak ai farm an nei le nei lo ero tarlan ani lo thung huan le thlai en kol nan kan rama kan hmuh ngai lo le a om ti po kan hriat lo khawl thapui pui hmangin ni tin hna an thok ani a mihring tharum hmanga kan rum nuai top te nen hi chuan ain ang thei lo ani an thlai thar chuah te po a hrisel le a thaber le a hlok thei ber tura an thar thei nan mithiam ten khawl changkang tak tak nen an zir chiangin an en dika chumi mil chuan a tul ani chuan a chi te po an siam dang lam le thin Mizoram mau scientist mel hriat te ain an thiamna hi a hniam vak bik kher lawang le soito angin negev thalera tanga thei le thlai dang an thar chuah po eiseng lovin ram hrang hranga an thon chuak chuah chuah Israel tu langsar tak pakhat ni in sum tam tak lak lu nan an hmanga a hral chuahna lama harsat na an tok velo an ni ang ruah tui dawng tlem le thaler leilung chhia ina a bo luk po in hetiang hi an thar chuak thei ani si chuan keini an ni aya ruah tui hmu thazawk le ram leilung nei thazawk a lang te hian kan hmui mai ni lo atak rama engtika nge hlo tlin na kan chan ve ang le kan rama omsa thing le mau le kan leilung mil huan thlai kan thar chuah ve ang te hi kan sarkar hian min tuipuin a hlu thei ang bera chuah tum ve se kan mau nei sa tam tak vai hoin min tol thlak sak dul thin le a hlok na min tel sak dai thin te so thing marcha le thil dang danga te po kan kutna thok tu te tho ha man vai sum dong then khatin an tel ta dai thin te ti top tur hian kan sarkarin hma la ve se mau le so thing ang chi te po hi ani ang anga vai rama thon thlaliam zel mai lo hian a hlut na sang ber thlenga kan ram chung ngeya kan song bol ve thei nan hma la se thil ni thei om anga lang nimang tak tak si lo oi om le ngaihnawm tak tak a soikur duam thin hi ban sanin a tak takin kan ram economic molecule hai chuak tur le a hlut na varpo turin beila kan chief minister soi ang hian Israel aya alet soma hausak thei na ram te po kan lo nei tak tak mai tura sin ma se thok mang si lova du thu sam le soi oi om ringota kan du tok ani chuan kan ram hi ram ma son le intodelh kan ni thei lowang tunatan chuan heti chin hi ni le ri se ka video te hi min lo like sak tur le min lo share dar sak turin ka ngen chewa soi du le rot na kan nei chuan comment lama kan da don nia next video in hmuh le tumila mang tha vek ule